Aw kei hi Elizabeth Zonunmawii executive member ka ni a, vawiinah hian Goa Mizo annual sport kan nei a, tunah hian mi kan kawm dawn a ni. Deuh mai kan hmu a, i hming min hrilh thei em? Aw Jessie, Jessica. Jessica i ni a, hmeltha em em mai a, amah hi. Chuanin Goa hian kum engzat nge i awm tawh a, khawiah nge i thawh tih te min hrilh thei em? 2016 atang khan ka awm tawh ta, Chuan tunah chuanin self employed. Nice nice it's okay. Chuan ani leh nang hi eng house nge ni? Green house. In puah chahna te na em? Champion tur team green house. Engah nge i chhuah ve? Eng vaka mah ka chhuak lo. Aw a pawi rei lo a au tu hei keini pawh an au nasa a aw te chhang tha khawp e. Cheerleader. Cheerleader. Nice. Aw. Ka zui la. Hetah hian kan kal phei nga nu hovin. Sachek te nu ho kha in hman em hetah kan kawm ang nu hmel tha deuh mai aw kan kawm zel ang awle i hming min lo hrilh thei em pi tha tha i aw pi tha tha i nu tha tha i hmel tha em em mai hmel tha tha lo hei enge in zawr nu ho hian Chau leh san piauh nge sawhchia. In inhral thei em enge an? Thei khawp mai zo tep tawh. Aw, a tui a tui kan ti lutuk kan lei kan thlung a ni. Awle hetah kan kawm veng a, umm hmel tha em em mai, amah hi zai thiam a maw kan ti. Aw, awle awle i hming min lo hrilh thei em? Aw, Pi Jenny ka nia maw, hei Kohhran nu Hovin hei chau te sang piau te kan rawn zuar a, hetah welfare in sachek kan nei bawk a maw? Chuanin hralh te a kal em enge an an ti engtin nge an kawp? Hei kan beisei aiin kan hralh a tha kan hralh tha e. Min sawm chhung lekin an hralh zo der mai ni. A la hralh zo chiah lo a, mahse kan beisei ai chuan kan hralh tha e. Kan lei pawh kan lo thlung lawk alawm. Aw le aw le min rawn dawr zel ru. Hetah pawh kan kawm leng a, heti lai mi zawng zawng Mi zawng zawng duat ti mi zawng zawng duat ti kan kawm anga chuan hi a chhe lo em em ani hi thaw hlawk thei em em a sport kum tin kan neih hian thaw hlawk thei tawp a best player chu ni lo mahse thaw hlawk deuh ang kha a ni thin a tun kum hi eng ngei tel ve tawh. Hei tun kum chu Kohhran nu ho thil zawrh Nga kan buai a hei ka fanu in a kai aw a ni e. Kohhran nu ho hi Kohhran nu ho hi fel em em a kan rilṭam ai tur ti khan an lo siam sa a chuanin ten kan kawm leh ang hetah hian a hming ka sawi duh lo mah hi lo insawi ta sela an pa khan Goa nu zinga hmel tha ber mai kha a ti a ngei ngei dan tha in ti reng em. A hre lo. Enge i rawn thlen na rei tawh em engah nge in tel ve dawn? Rei vak lo kini chu kha kan chhang chhe deuh a kan rawn thleng deuh. An chhang chhe nawk nawk hei naupang ho in min rawn bawh nuai nuai mai a. Ming min lo hrilh thei em? Sawi. Aw na sawi e hmel tha em em kil khatah lo in kil tawi ngawi ngawi. A sum enkawl tu mi ni in la lut hnem tawh em? Ni chiah lo hetia lo thu vel mai mai pawl hi ka ni. In bank account te kha full tawh lo maw nu ho kha? E liam zawih zawih tawh. In siam tui thiam bawk si chung chhang thlak. Awle awle. Lo kawm suan tih a ni leh tilai tlangval chhe lo em em mai. Sport thei em em mai musician ni bawk. Amah hi amah hian hming te min lo hrilh zawk ta sela hming min hrilh thei em? Aw LV van la sawi a. A ni le Goa hian awmna te rei tawh em? Ni kum March ah kum hnih chu an awm tling ve tep tawh e. Enge a ni tih sport hi i tel i tel i tel deuh vek mai a, best player te i la mai thei lo maw? A ngawt thei lo ang an thiam lo em mai, nia thiam an tam em mai. Aw i thiam kan lo deuh a, i langsar nalh nangmah kha maw i thiam lutuk. A ni le music hetia music ai music hi nge hetianga hetianga inkhel insawi zawi hi enge a nuam i tih zawk? Music hi chu ka hobby in ta inkhel hi chu Fitness ah ka ti mai mai, ka thiam loh danah hian fitness ta ka ti mai mai chuan hre thei ang. Ani le all the best next zel ah pawh best player ni turin. Heta nula chhe lo ui biru daih mai hming min lo hrilh. Mawi. Mawi i zai dawn em? Zai dawn lo. Min zai sak hram lai chhe lo bawk si engah te ngei tel ve? Inhrui pawh. Eng ei pawtna bawk em? Pawt thlu deuh tawp khan ka hria. Yes, yes, ka pawt thlu vek. A pawt thlu vek. Mi zawng zawng ai kha a aw deuh tawp amah hi a en ang a ni lo. Chak ve em? Chak ve em. Aw heti lamah hian chi hrang hrang mama nghapih thlengin an lo zuar a wai wai te. In inhralh thei em? Aw hralh thei ve tho mai. A nuam in ti em? Aw nuam lutuk. Chu hei sport a nih na angin sport te pawh kha in tel hmanawm si lo a tihian in hralh zung zung a. A sir tui kan lo au. Ani leh eng house nge ni min hrilh thei em? White House. Hming min lo hrilh. Lal Nunthari. Nunthari lo in hralh teuh rawh aw. Aw awle awle. A bank account hi liam zawih zawih ang vawiinah hian. Liam tep tawh. Awle awle. Tunah aw tunah hian nula chhe lo em em mai leh tlangval chhe lo em em an batch atang hian a hriat mai amahni hian hming min lo hrilh se. Ka hming chu Lalbiak chhungi PE. Ani leh eng nge i nih anni hi Green House assistant leader a ni a chuanin Goa ah hian engti kum atang nge i awm a eng hna te nge i thawm min lo hrilh. 2017 khan ka chhuk a tunah hianin Big Daddy Casino ah ka thawk mek a ni. A hmel a that ang bawk hian a zei em em a, ani hi assistant leader a ni ta, a naute hi hui thiam em em a. Tunah hian eng nge in point dinhmun te? Tunah hianin ka la hre chiang chiah tawh rih lo a, takinah ka in update leh dawn nia. Ani leh champion in rin ring em? Champion lo pawh ka rilruah kan champion sa. Okay, a nice. Ani leh in puah chah nasa em en reng reng pawh hian. A terin ka ter a. A theuh a, exer te la nasa em engtin nge i lak dan? Exer hi khum chung atang hi ni mai ka lak deuh ber mai. Khum chung atang thiante tan pawn la zo vel. Umm thiante tan kep vek. Aw ani le i hming min hrilh a, i ngei thaw ti te gawai awmna te a lo rei tawh anih hi kan tlangval em em mi zawng zawng tlangval kha a ni a. Ka hming chu Valalsawm a sai lo ka nia, kum sang ni 15 khanin helai ka chhuk a, tunah hian Hilton kam Tawlim Saipe ah hna ka thawk mek a ni. Ok, ani le pakhatna ni ngei turin duhsakna ka lan cheu a, chuan chuan in nau theuh chu lo va au phur leh ta phawt mai ula. Aw, awle. Awle. Awle, hetah hian Goa mi zawng zawng nu Nupari Pi Eli i a ni a, keimah pawh hi Eli tho ka nia, hei hi ani hi nu mi zawng zawng nu a Nupari kan tih kha a ni ta a, chuanin eng house nge ni a chiang em em mai leh nghal a kawr atang hian a house chu sawi ngai loin a chiang green house a ni a, ani leh in house hming kha min lo hrilh. Green house ngei mai le. A green house tih ni lo kha min lo hrilh fiah thei em? E, Tualvungi leh Zawlpala. Aw, Tualvungi leh Zawlpala ania amah hi Tualvungi ngawi ngawi in enge inpuah chah nasa em engah nge in tel ve che? Engah mah ka tel lo mahse sachek suak a ka tel. Nu ho ah te chuanin Goa welfare hian sachek an siam a khami kha lo buaipui a, a tui kan ti lutuk a in hralh thei em? Hralh thei khawp mai amaherawh chu hei hralh tur tlem azawng a la awm a chuanin mipui te kha hralh turin in rawn hrilh zel dawn nia. Awle lungngai lo phawt ila a tui em em a a zo dawn hrim hrim. Awle chuanin heti laiah hian chhe lo em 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 khawi lam atangin i rawn kal? E ka fehna lam atangin ka lo phei. Ka rin dan chuan Jamaica lam te ni ka ring deuh si. Yes ni chiah e. I hming ni lo hrilh amah hi Mi zawng zawng chuan an hre vek ang a, Goa awm ho chuan mi zawng zawng Goa nu hi a nia. Chuanin President hlui a lo ni tawh thin a, kum tam tak President nihna a lo chelh tawh a, amah hi mi fel, mi tha, amah hian Samari awm tawp. Chuvang chuan a nel hian a kawr hak atang chuan a hriat sa a ni leh in house hming kha min lo hrilh thei em? Kan house hi maw Chawngvungi leh Sangkhara kan nia hrim. A ni chuan Pi Chawngvung. Aw ah chutiang pawh chuan min ko e pawi ka ti chuang lo a maw amaherawh chu hei keimahni ah hian eng nge ni kha magic kha eng nge Mizo tawngin. Mizo Mizo tawngin magic hi engtin nge kan tih tur? Dawi aw dawi kan nei a maw keini chu i hria maw kan chak dawn maw. Pakhatna tih kha i hre sa hma Aw kan hre saw kan hre sa daih dawn a nih chu maw. Chhura pawn a sen reng reng chu hlau tur a tia Aw chuvang chuan vawiin nia hian hlau tak chungin an inkhel vek a ni maw. Chhura pawn a sen reng reng chu hlau tur a tia hlauhawm hrim hrim an mahni hi chuanin i item ah i tel ve hrim hrim nge i au. E football ah te khan maw keimah vangin kan chak a nih chu. E nangmah vang a ni leh goal em. A chapchar kut ah khan maw infiamna khan lo intan daih tawh a nih chu. Khatah khan sairu kherh perah pakhatna ka ni. Aw thiam seiru kher per chu thiam ngang dawn cho chi miah lo. Awle i hun min pek vaiin kan lawm e. Awle kan lawm e tih pawh lo. He ti lama film star mi zawng zawng star rawn kan film star i min lo hrilh keimah chuan ka hre sat a mahse amah amah hi lar hrim hrim Mizoram tanga kan chah thlak mi lar kha a ni ta a min min lo hrilh thei em? Zorina. I film channa khan sawi hri ve hrim hrim la. A keimah kha keimah mawn ti thin e hrem ka u zawk a nia. I u zawk maw lo ni? Ani chuan i u chu va hmel tha dawn si em? A u te chu a tha ve pangai. Aw ani leh khawiah ngei thawh a engtik nge Goa i lo chhuk tih te min hrilh la. Tunah hian Big Daddy ah ka thawk a Goa ah hian 2000 maw a ka rawn kal deuh zawk mahse tha ka thawn tak chu 2020 21 aw. Ani leh hetah hian hnathawkin i awm tihna em ni? Aw hna ka thawk hetah hian. Ani music video te i siam dawn nge film in siam dawn? Ah Hnathawh deuh tawp hi ni mai film. Ani leh engah ngei tel? Tunah chuan tug of war che ka la tel hman. E, tug of war ah khan kan lo hmu che pawt hne i pawt thlu thuai. Ah pawt ah tiang vel chu niang hre lo. E hei a kawr hak atang reng reng pawh hian a house ni te chu a hriat mi in house hming min lo hrilh thei em? Green house kan nia aw. A green house i lo khan min lo hrilh. Aw, engtin mai tih? A green house i lo khan. A green house lo khan ah Zawlpala leh Tualvungi group kan nia. Aw. Kan tel ve a ni. Aw Tual Zawlpala leh Tualvungi nia Zawlpal. Tualvung. Eia. Aw thel zei ngei mai kan lawm e hun min lo pek vangin kan lawm e. Ah kei pawh ka lawm. Awle ka bula mi hi Pipari Elizabeth Pipari khami pasal kha a ni a, ani hi a tangkai em em a Goa ah hian Kohhran ah te thil tin tin reng ah a tel char char a, min support tu amah hi a awm a awm hian a kim ve hrim hrim ta a, chuvang chuan amah hi zawhna kan zawt anga a hming te kan lo zawt dawn ta a ni. Awle can you please tell me your name? My name is Cosme Fernandez. Okay, how long you are staying here? You are from this Goa, right? Yeah, I am from Goa, but I met Pari in Delhi. We are together for last 26 years. Oh, nice. They have been for 6 years together. 26. 26 years together. Okay, nice. So, how's today like? Uh, I I come every time for every year I come for. Can you please tell me that your group name? My name is Cosme Fernandez. I mean like your group name. Pardon? Your group, your house team. Yeah, my group name is Simplicity. Simplicity. Okay, nice. It's okay. Thank you for giving me your time. Oh, hetah hian tlangval mi zawng zawng u lel u a em em amah hian a hming min lo hrilh ang a chuanin a hming i hming min lo hrilh thei em? Jesse Chhangte. Aw Jesse Chhangte nia hi engkim a zuar nei lo a nei lo. Zuar chikim em em mai a ni a, tlangval fel em em a mahse amah hi tlangval kan han tir ngawt a single em chu ka hre lo a. Single lo a. Aw single lo ni chu ni chuan a ni leh in house min lo hrilh them. In house a. A ni leh Goa hian kum tam tak awm tawh amah hian min lo hrilh se eng nge a thawh tih te chuan a nihna te hi min lo hrilh se la Goa ah hian. Aw tunah hian Goa hianin Mizo welfare ah hian Vice President ka ni mek a ni. Tunah hianin keimahin business ka run ve a ni e. Awle a ni le in house emaw in group hming kha min lo hrilh thei please. Aw kan group hming hi Green House a ni a. An chu chu in Green House tak kha min rawn hrilh rawh le Mizo tangin hrem le. Zawlpale leh Tualvungi. Aw hre ve hle mai lawm awm a house hming chu hre ve hle tawk a le. A ni le in chak in ring em pakhatna in nih te i ring em? Aw tun kumin 2024 sports ah hianin Green House hi kan champion ngei dawn a ni e. Chu chu engtin nge i hriat theih in champion dawn ni tih kha min lo hrilh thei. Kan hruaitute kan leader te hian an zir em a chuvang chuanin kan champion ngei kan ring bawk a ni e. Champion ngei turin duhsakna kan hlan a cheu. Tunah hian Goa First Lady kan tih kan President nupui kan kawm lawk dawn a ni. A naute nen an rawn kawl a, an ni hi naute nei hlim chiah an ni ta a, tunah hian kan lo kawm ang. Hetah First Lady rawn thleng! An buai lutuk mahse kan pawt chat dawn tho tho an hun min pek hrim hrim angai. An chhungkua hian lo lang ve reng reng sela. I hming min lo hrilh thei em? Muani, Lalthla Muani. An pa hming pawh hi? Muana. Muana leh Muani an nia. An pa hi Goa 2024 President tuna nihna chelh mek a ni a. Chuanin an nu hi eh eh naute hi thla engzat nge nih hming te min lo hrilh thei em? Ania Violet Lianpui. Violet tih a ni a hmeltha em em mai a. An pa hi. A pa chhun a ni. A pa chhun. Hmeltha lutuk. A nu chhun nih hi hmeltha hle mai. Awle. I i rawn out in pai support dawn a ni. Aw support dawn. Eh aw pop ang. Pet goal pop pop. Pakhat nan ni ring em? Ni dawn chiang lutuk. Ani leh in nangmah hi eng house nge ni ve? Green ve ve kan nia. Aw green a nia. Ani leh in house mi min lo hrilh. Zawlpal leh Tualvungi. Aw an ni hi Zawlpal a leh Tualvungi. An ni ni chu. Awle. Goa tana mi pawimawh em em mai tunah hian a lo thleng a, kan kawm thut ang, hming min lo hrilh. Eh, Thatpuia. A hming ang ang hian a hmel tha Thatpuia a nia. Chuanin ani hi Goa hian eng nge a nih tih te, eng hna nge chelh tih te min lo hrilh sela. Eh, hei Indian Navy ah hianin ka awm a, kum thum chhung awm turin kan rawn chhuk a, hei kan zo deuh a ni deuh mai, kum chanve pawh kan nei tawh lo. Aw ui, an awm lo hun tur chu huphurh awm dawn hle mai, a ni leh in house min lo hrilh thei eng group nge i nih? Hei kan la chak chak chho deuh zar zar an tih White House turah ka ngai deuh mai a. E chu White House kan ni ta keini pawh hi chu pakhatna kan dawn tiraw? E kan ni ang. Tah hian i rawn thleng chiah tihna em ni? Aw hei ka rawn thleng tlai deuh mah mah ka rawn thleng chiah a ni. I rawn thleng tlai lutuk a i tel lo chuan sir mu kha kan lo thur lo a, kan lo ngai lutuk che a, chuanin tunah a ni leh eng item ah ten nge i tel ve dawn, tlan par par dawn em, ball te chuh ve dawn em? A chuh thei ang ang te chu kan chuh chho bawrh bawrh ang chu, chuh tur hi awm ang nge maw? A bula mi hi a fanu te aniang hmel tha em em a, pa hi a chhun reuh a, i fanu hming hi min lo hrilh. Sarah Lalrinhlui a nih hi, Sarah-i. Awle, a lum mai bawk sia a hreawm ngawt ang lo tih ta chuan a ni leh ni hman nuam em em ule. Tunah hian ka bulah hian amah hi chu keini chuan kan hre vek anga Goa awm te chuan mahse amah hian a nihna te min lo hrilh sela. Reverend Lalrinsanga Goa Mizo Kohhran Pastor ka nia helaiah hian Senior Adviser in Goa Mizo Welfare an kawm mek a ni. A ni leh hei, a lum em em bawk sia, nangmahni lah hi in tangkai em em, in buai bawk sia, i thu ve hman chiah in ka hria. Aw e, khatia e, tunah hian Match Commissioner atan min hmang a, buai vet vet khawp mai a, e, inkhel zawng zawng kan en a ngai a, a bakah a dawt leh mi tur ngaihtuah lawk a ngai a, e, vawiin pumpui hi arrange item kha 20 dawn kan nei a, Fel tak arrange a ngai avangin kan buai ve khawp a ni. An buai tih hriat a, a mawng phe kan hmu chuk chauh a ni. A phe char char a mawng phe chiah kha kan hmu hman a nih chu. Tunah pawh hian a chau dawn tawh a ni leh engah ten nge i tel ve, i tel ve dawn em? Hei futsal ah hian tel ka tum amaherawh chu vawiin chu ka rin aiin ni sa ka thleng thla ka luak a chhuak nghal rual mai a, ka tel lo ta lo lo a ni hi. Tin, kan house ah tel tur kum dang aiin tunah hianin i tel kan tam daih a. Mipa pawh hi team hnih daih theuh kan awm a ni. Chuvang chuan tel ve lo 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 kha ka thlang ta a ni. Amah hi judge te a ni bawk a, tihian a buai em em a, referee te a ni tul a. Anmahni pawh hi a house te hian an pawt peng chak dawn lutuk a nih chu. Nikum khan best player a ni em? Aaa ni lo. Mahse vawikhat chu ka pet goal. Aw vawikhat chu pet goal ve. A ni leh in house min lo hrilh teh. A blue house kan ni hei blue house kan nia tunah hianin marawh chu i match commissioner ka ni vain tan ka ti lang thei lo a tihianin a lai hawl ah ka awm ve mai mai a ni ti tam tu ka ni. A ni leh blue house tia khan eng nge a hming min lo hrilh thei em? Aw tling leh ngam a house kan nia kan slogan pawh champion turin tlingi group te champion turin kan tling tawk a ni. Chuan chuan ngama group ten champion hi kan ngam ve thlawt a ni tih a ni bawk a ni. A mawi ngei mai aw in champion ngei chu ka ring a a ni le khamiah khan engti em em a confi em em a ni pakhat a ni dawn a ni tih khan. Rinna hi ni ber mai a Pathian lam atang rinna ta takin kumin chu kum dang aiin group tin hi kan che tha hrim hrim in kan hria a keimahnia inpekna a tir atangin group lamah te pawh discussion kan nei nasa blue house phei hi chu practice te pawh an nei a ni mahse tunah khan kan chak lo chiah a ni futsal ah. Awle i hun hlu tak min pek avangin kan lawm i i buai bawk si kan lo pat kawi ve zak che a ni e tunah hian commentator buai em em mai Amah hi nula nge nu nge Ruth hi a ni a, chhe lo em em a khawi lam atang i lo kal? A chuti nih chuan kha min lo puan sak lawk ula hei kan ti ve lawk nge. Awle i nangmah i i hming nula Ruth hi mi zawng zawng u mi zawng zawng nu ko a kum tam tak lo awm tawh a nia, a nihna chelhna te a hnathawh te a hming te min lo hrilh sela. A tunah hian kan dulim veng atangin ka lo kal a. Kan dulimah chuanin ih hmeltha ber an sawi ka nia ka lar ve maw ah chuan tunah hianin ah kan dulim lamah sawn ka thawk a chuan Goa ah hian sanghnih sawmpali kum tawp atangin ka lo awm ve a Goa Mizo welfare ah hianin executive ah member in ka awm mek a ni. Kan lawm e a ni leh ta nangah hi i tel ve dawn em eng item ah nge chhuah ve? A au ring ber a ko tlang a au ring ber a ka tel ka champion. Aw ka thian kha a tha au ring tu pawh hi ka ai i i kan participate vek a kan tel ve vek a a hlu lutuk au hrim hrim pawh kha maw mihring te kha a ti phur a ti a ni chu in chhe lo em em mai khaw khawi lam atangin lo kal. Mi chuan kandulim an tia an teh kei chuan khandulim ka ti. Aw a nal a nal chhe lo i zai dawt em vawiinah hian. Ka zai sa ka zai phal lo lawm. A va buai tha. Lo zai tir ve sela hruaitu te khan lo khawngaih ula lo zai tir ve hram ro aw. Awle i hun hlu tak min pek avangin ka lawm e. Ka lawm e. Thian tlangval mala Goa tlangval mala hmeltha em em mai hi a thu a, a buai lutuk a ni hi point lo en dik tu lo record tu a ni a, kan han pawt kawi lawk ang a, chuan amah hian amah hian a hming te khawiah a thaw nge eng nihna nge a chelh tih te min lo hrilh ta sela. Aw ka hming chu Malsawmtuanga a ni a, Mala tih hian min ko a, Purvarim lamah ka awm a, tunah hian Goa Mizo Welfare ah hian Treasurer ka ni mek e. Ziak tu lian ania amah pawh hian lo ziak mawl mawl a buai em em enge ai i heti lai item ve reng ah hian i tel ve i participate ve em? Tel ve kha ka chak lutuk a maw tun tum chu mahse hei ah infiam mi hi an lo tam lutuk a kha vang khanin enge ka kian a ni chu tun tum chu maw. Amah hi best player ni tur a nia mahse midang kha a kian amah hi sport thei lutuk mai a nia best player ni ai chuan midang tung kum chu kan kian a nge kha a tia tunah hian a ziak tu lianah hian lo changa lo ziak mawl mawl mai a ni enge point dinhmun te an min hrilh thei em? Aw hei inhriat angin keini hi white house kan nia mahse tunah chuan kan point dinhmun a chau rau hle a ni. A ni le white house chu enge in house hming kha min rawn hrilh thei em mizo tawng takin? Lianchhiar leh Chawngfianga a ni e. A var ngei maw? A var ngei mai a ni e. Awle, kan lawm e. I hun lutuk min pek vangin kan lawm e. I buai bawk se ziak leh mawl mawl mai ta che. Ka lawm lutuk e keipawh.